ole clear tu te kalo lom le vek chawa tun tuma chuan Misual kanen hole dona ru go ru chele tlat mai ni hei hi Aizawl khopui chunga thlenga ni Tuikhuahtlang-ah thil thleng ania hei ni ruk thlasom pakhat sa ni somni panga a thil thleng ani an ti ani chinlok khan meron thon ania chu kan bi chiang le don ani hei tu lain Mizoram chunga hian ru go ru ma Misual an tam khop mai an pung tul moti tur hi ni tlat maya tutuma po hian hei thalaka hian a chiang veu maya hi CCTV an lak ania a mel hi han enila tian a chiang veu mai ne chu ama hria mo a Tuikhuahtlang veng chungami ani em ni lovem a hre chiang khan comment na mate polo soita ula chuanin he dora hian cheng sing li dor nei tu te an chhuak lok hlan kharin la lo ru man mo ani a video kan en zui photanga chokan soyang enro mi ka siayam enro jira now Maximum, please. bek pan hi ka thun koina makal enro sole makal enro mi ka siayam enro jira now Maximum, please. bek pan hi ka thun koina makal enro sole makal tunami khani ya haza thla khop maya tu lai hian Aizawl khopui chunga hian in ruk ru kan ti te hei drugs addict kan ti te po ni ya le thil sual rang ti tuma kalkual te po ti la kan soi sualin rin nom lo ani heti gang chi an tam khop maya dor nei tu te heta bungru enge mo zuar te po ni chu mitin hi kan film khur tharangai khop mai hei turami te po hi ti hian in lukhuma jacket nen max ti ve chu a volume lawa ama kha a hre chiang sa emo ama kha tunge ani lo mel riat sa tan chuanin riat kha a har view mel lawa pori se chiang zo kin kan bi non le lokang Enro. Mi ka siayam enro jira now. Maximum, please. bek pan hi ka thun koina makal enro sole makal hei an soi thina tu lai Mizoram chunga abikin nam dang kan ti te le heta khochak lampang kan unau te po anon tle thla huk ngani ya chuta sai rang lampanga te rel aron lu chhonen ti hian kan ni deuh nuai ani chuta chuanin tam tak chuanin heng ho wang hian sual na te hi apung ani thil sual ti te hi an tampha ani te po kan han ti thazena ma se hei turami te poi han en ta ila motol chungmi te kha alo ni rengangem hemi kan unau te khochaka tangaron om ti angram buai wangaron om te kan han a soi thazen thina amar chu tua chungmi te po hi Misual fe hi kan kat nuk to ni ti hi kan hriat anga ani o tun tuma thil thleng po hi ama ni chana handa ta ila cheng sing li bo ngal thut mai kha ni ya zilo khop mai tun thleng hian ama hi tunge ani a khoya om nge ani hriat alani lawa an chui chho me ka ni heting ang chi adam thasi na thok thei reng ti hriat mo pian sual na enge mong chi po nei lem lo tlangwal sik thatung inat poisa han ruk top mai ang chi te khating han hre mi alo te an tam em to mai chu wang chuanin kan film khur chho hi angai khop maya Mizoram chunga abik takin Aizawl khopuya hianin heting ang chi thil sual thil han ruk mai te tual tha mai te poti thayang chu thil sual ti hre mi alo ti mi alo hi enge mo za thi an om ti hi chu chiang to ni hei tun na ya ringot po hian chu bawa ti te zanla ya Misual mu ani tiang chi te le hei ruang chhar kan tiang chi te atam em maya chuta soi nge ngai rui lo lak lu hi a hluar em mai ne chuwang chuanin ami mal tin te kan film khur lo chuan thu nei tu te
hi anin dei meu to lo ni ani ne taka chuan chu wang chuan in kan phak ang to ka kan film khura Misual te kan Aizawl na kan dora te anon ngam lo na tur khan mo anon lu ngam lo na tura private security han nei te po hi le lama chuan in a thatna chen tam takom to ni hei ti hian han anila ati mi lo maya poisa hi cheng sing li ala chhuak ati hian ya root mol mol mai ne big pan hi ka te nom khop mai khoi na makal en ro so le makal en ro mi ka siayam en ro jira now please big pan hi ka thun khoi na makal en ro so le makal o he tiang thil ang chi hi a thleng tam khop maya tun na ya rangot po hian Aizawl kho pui chhung chu soilo Mizoram chhung a han thlir po hian in atam tak zet to ne chu wang chuan nutling patling tam tak ten na fa te zana pona chhuwa lo angai a him lo ani ti in anin zirtir top to mai ne chu tiang te chu kan society hi ani to wang hian in kan vai kan tran ho lo chuan mizo te hi run mek kan ni ti la kan sual lo ber o me hey number 4 kan ti te met kan ti te ani tin deuh tho hi man tu re om reng maya man lo hi ang zan nge omang ti te po hi ri ruwa hianin vei tlang ta ila mo he ti ang chi te hi tu te mo ti tur bi ka kan da chuan anin dei to si lova mo thu buai thelu kan ti ang chi te le han chui turang chi hi ani tin hin alu bel zut zut mai ne chu wang chuan mi mal tin te kan omna mun thewa kan sum don na thewa te film khur ganga ya Misual aron pungzel lawang te hi soi thei mi lawani chu wang chuanin kan phak ang to ka thu nei tu te kan bek apa kan lo film khur ve te po kha kan ti mak mo ni ti kan hrit anga ya chuan turami hi tunge ani a hria in lo omani chuanin lo soi ula soi tuang khan Tuikhuahtlang-ah thil thengani ya dor po hi Tuikhuahtlang-ah omani ya cheng sing li aru chhuak ani te nom khop maya tlangwal apumpa hetiang kut ke kim vek le ngalina na de po thok mai sela hetiang mi thil anei tu te om lo hlana han rukur duk lo hianin na thok mai sela ne mai tur ania amaro chu khatiang khani lo wangin kan film khuranga ya ama hri emo aruk talpon mo komendel ma khan lo soi ro e thu nei tu te dan rek chak zek zek to nei ti kha kan ta lang du bokani en ro mi ka siayam en ro jira now please big pan hi ka thun khoi na makal en ro so le makal